kan soi ang khan I har sana tak sia in anon kalanga ima mo tak khan non sedona inthlan dona khan anon pedon che ni anon pedon che a pek che khan non tumanga I lo lom em anga pathian hnenah te pawh lom thui soi ngei ka ring mase vot lo thei lo in ngai na I nei ve dona ni nangma thung khan chu a hriat wang zo khan aron ran pui che ni I har sana ha a khongai che a laina tak wang che ani lo vot lo thei lo wa siam che a vot batir che atum wang che khan aron ran pui che a chu I lo hriat kara I lo do ngam anga ya I lo du lo ngam anga ya ni chu tian I lo chuan tunge tha ang ti po ingai tu thei to lawang ama aron tran pui to awang che khanin vot lo thei lo wa I ngai to do na I vot ringot mei don kha mi hausa pa kha tin tu mo wa ringot a poisa tam tak the chuak kha ram mangai na anei em ti po kan hriat lo rama ve thu po kan hriat lo kha chu tiang chu ani a kan lo don zel hian kan do lo wa kan don zel hian mi hausa pui ram mangai hlei lo hi ram hroi tu kan nei bel treu mei don ani chu wang chuan sa ni som ni le pathum hi ke ni ring tu te tan chuan Zoram mipui tan chuan chawna na satak kum mani dona kan buan tur hi kumina hian thil dang ni loin sum ani dona ni he sum thlem na hi mizo Christian te Zoram mipui Christian te hian kan do tur chu ani dona chu wang chuan kan huaya kan in ti chaka kan nge ni om khau viaw ngai dona ni mase ahuna tak lo do ngama anon kal huna thilpek emo asum fai na mo ron ti lo man tum che a lo do ngam tur hianin pathian thui ngai thlanem tok to a chuan chon I thei lu tu ram shwai tu tha ram mangai tu le mi dik thang chuak tur hian bible I chiar nem tok to I thang chuak thei lu tuk I du chuan chu wang chuan in ti chakla in khom to na te pathian thu ngai thak to na te bible I chiar te khangun le zualin han ngai tu ala sang ni som ni le pathum in than lo om tur atan hian midik le ram mangai tu mi huai sen pathian tri mi kan thang chuak thei